Milarte news kan lo let le ta e tun tu ma hiam Milarte chanchin tun hnai thil thleng ngainawm tak tak kan thlir ho le don ani Blanco in Beyonce akis thu te Kendall Jenner rai thu thang te kan thlir ho don ani Blanco chuan Jay-Z omlaya Beyonce akis thu a sawichhuak tu po hian kan shia jengna a kan hun ton to a min le ip tir choi thei khopa za na kan tong theu to anga chutiang che chuan Blanco po hian kum som liam ta a Jay-Z omlaya Beyonce a fo pal thu a sawichhuak ani Benny hian thi tura ai ngai man hiala tunlai mai khan Blanco chuan Apple Music zainlo nen anin komna a thil thlendan a soya Hamster na Beyonce le Jay-Z te chen na ina producer dang tam tak te nen beat battle nai tura som ani ve a Benny chuan a beat a play zo chuan zute enin ala khomwang ve a ti chuan a hodona Beyonce mang tha pa a abiang hanchuk zoya tum chu atum angin thil a thleng talo Beyonce muizok chu asipala a tinuam lo zwal turin api aloka chuan Jay-Z alo thireng chu a hmoni thitura kai ngai man hiala kanuna ka thil ton to zong te ka mulet vekman atiani Benny hi a thil ton wanga a khongai thak rolin a hle a chan chu a topa chuan Beyonce ka kiss ve to chiang e mai tia inti thai tlem te zinga mi ani tlat Benny chuan khamizana a experience atang khan music thiam le shat bel vak ane chu soi thailaw ma se Queen Bee nen an chin chu ka best experience ani ative thai tlat ole Kendall rai thu thang kan soi ma in tunlai tiktoker la tak te in kar thil thleng en haule lok te ang Bryce Hall in Logan Paul le Edison te chungchang soin Logan Paul bial nu hlui Josie kan sikonen anin kar soi ne te a soi fi abok Logan Paul a chang bulhan chan photila tunlai mai khan Twitter a post aron lar pui hle a kar masalam panga titi tam tak le Twitter lama ama hotu ten #cancel culture manga be ato na kara Logan chuan Twitter a thil lo ti swal te chu enlet le a ain siam thattan te aron post ani Logan chuan thil alo ti swal to te wang chuan ani dan tur ang takin thiam lo chantir ani thule chuta tanga inzir chwa atumna chu mason na thlen tu tur ani thu asoya a Twitter message wangin Logan chuan influencer dang te hne na changin fak a hlo pha bok social na tam tak dong chung po a ama insiam that tum that zelmi ani na chu chuan anti pha hle ani Logan Paul chungchang soita ka chuan Edison Rainen hian anlo in dei tem ni he zo na hi BFF podcast a Bryce Hall in Edison Rainen anin chen thu a soi nuwa a zo na don ania Bryce Hall chuan TikTok star lar tak Edison nen anin kar chu midang kopa inrin hlel na omwanga thil a boy chautak nu in thakhat liam ta vel khan anti top thu asoya Bryce chuan Edison in akop chu ringlo ma se Indian hlel na lo khan anin kara khi asiam pha thu asoyani Bryce chu Logan Paul bial nu hlui Josie kan sikonen anloin chai ve zoi thu chu adikem ti zo ania Bryce chuan thian thatak bak ani lo thu asoile thongani Bryce chuan an podcast atang Edison le Logan Paul ti chungchang a sheve chawa Bryce hi a hlim lutuk aren omlawani engpo ni se Logan le Edison te in date thu hi adik lo ve thei boka achan chu Edison hi impulsive final episode lang ve tura soi ania Logan hian Puerto Rico a episode engemozat alo shit to wangin an chan chu a achang tu te hau hanin kom khom vel te chu thil om ve lutukani Kendall Jenner arayam ni Khloe Kardashian in anu kara ruk thu asoi Drew Barrymore show a ain lan na a Khloe chuan ate rolai anu kara khal ruk thu le alakang zui ti asoi ani kumsom paruk mi chawalani a Khloe chuan anu phalna la lovin anu kar chu party a kalnan akhal chu asaka akar da na bul che akar chu nu pa in hawin an hala ti chuan anu kara ken ruk sak chu akang kai ve ta a wan nei thak takin kar chu khal ho pui thei alania ma se anu chuan aman chiang te asin engtin nge aman lo rengang achan vevel chu akan nalama aronga dang vekalom Khloe nu Kris Jenner soikai ta ka chuan nimin pia mai khan Kris Jenner chuan Twitter a eti thayania ti chu posin naute nute bur emoji amang tela afanu Kendall Jenner a mention bok fans tam tak ta chu hle theilavin Twitter lama chuan Kendall arayam ni ti zona atam pha hle ani Kendall chuan anu tweet chu ron tweet chong vele in nu karai ti ipuang ang mai ti in nuilai emoji te azyak tel bokani Milarte news channel hi lo subscribe la Milarte chanchin ngainawm tak tenen kanin mu fawdonia